Ni 19 October 2022 Isaia bung 45 chang 14 atanga 25 a tawp thleng hian kan lo zir dawn a ni. Pathian chu milem pathian te chung daih a awm a ni tih a ni. A aiin a ropui tihna te pawh a ni ang chu. Isaia bung 45 chang 14 atangin lo chhiar ila. Lalpa chuan heti hian a ti, Aigupta thawk rim ho leh Ethiopia sumdawng mi leh Siba ho mi sang tak te chu in hnen lamah an lo kal anga, in ta an awm tawh ang. Nangmahni an zui ang che u. Khaidiat bunin a ni an lo kal dawn ni. Tichuan bawkkhupin chibai an buk ang che u a, Pathian chu nangmahniah a awm ngei mai. A dang reng reng an awm lo. Pathian dang reng reng an awm lo tiin in hnenah khawngaihna an dil ang, tiin. Aw Israel ho Pathian, Chhandamtu, Pathian inthup thina chu i ni ngei mai. Mualpho takin an awm ang, a ni, an zain zak takin an awm ang. Milem siamtute chu zahna ah chuan an lut tlang ang. Israel ho erawh chu kumkhaw chhandamna a Lalpa chhandamin an awm ang a, chatuan thleng pawhin in mualphovin in zak hek lo vang. Lalpa van siamtu chuan ani chu Pathian leilung hi din a siamtu chu a ni. Ani chuan leilung hi a ti nghet a, engmah lovah a siam lova, mihring awm nan a din zawk a ni. Heti hian a ti si a, Kei hi Lalpa chu ka ni, a dang reng reng an awm lo. A rukin ram thim hmunah thu ka sawi ngai lova, Jakob-a thlah te hnenah engmah lova mi zawng rawh u ka ti ngai hek lo. Kei Lalpa hian felna thu ka sawi thin a, thu dik tak ka hril thin. Chhiar zel lo mai la. Heti laia chang 14-ah Lalpa chuan heti hian a ti, Aigupta thawk rim ho leh Ethiopia sumdawng mi leh Seba ho mi sang takte chu in hnen lamah an lo kal ang a, tih hi in a tih hi a tawng bul zir mite chuan mi pakhat hmeichhia sawina a ni an ti a. Chuvangin hei hi Mizo tanga lehlina in han tih hi a dik tawk chiah loh a ni maithei a ni. Tichuan chutiang lo nih chuan Jerusalem a biakna ni ngeiin a lang. Enge ni a sawi? A sawi chu tuna khan chhiar tak kha a ni, Aigupta ram thawkrim ho tih te lehkha tiang kha. A awmzia chu Aigupta ram a Nile kuam vela ram tha a ram neitu ho, lo neitu ho te an thlai leh an thil rah thar te kha tihna a ni. Leh an sumdawnna thil te kha Jerusalem ah an rawn keng ang. Tin, Sabines ho, Siba ho a ti a, Mizo tawngah hian Sap tawngah hian Sabines ho tih a ni a, mi sang pui pui Aigupta ram tlang sang lama awm te ho kha indo hneh nia sal te an man ang mai khanin kawl bun chungin an lo kal ang a, Juda te Pathian chu Pathian chungnung ber a ni tih kha an rawn puang dawn a ni, an rawn hre dawn a ni, chung chu chu an rawn au chhuah pui dawn a ni tih a ni. Pathian dang reng a awm lo, Juda te Pathian hi Pathian awm chhun a ni, an rawn ti dawn a ni tih a ni. Tichuan, Jerusalem hmangin hnehna a lo thleng dawn a ni. Heng hi Juda te hnena is is Lalpan an sawi hian Isaia khan bung sawm chang 15 chang 17 khan a lo chhang ve ta a ni. Chutah a lo chhanna chu chang 15 chang 17 ah kan hmu a. Aw Israel ho Pathian Pathian chhandamtu Pathian inthup thina chu i ni ngei mai. Mualpho takin an awm ang, a ni, an zain zak takin an awm ang, milem siamtute chu zahnaah chuan an lut ang. Israel ho erawh chu kum khaw chhandamna Lalpa chhandamin an awm ang, an ti ta a ni. Isaia khan heta Isaia thusawi awmzia hi Juda te Babulon-a sal tang te kha An tan khan chhuah leh mai dan tur kha beisei tur a vang khawp mai. Chuvain thenkhat te phei chu Babulon ah khan an lo inbeng bel viau hman tawh a ni. Mahse, Pathian chuan an tan thil tum ruk a lo nei khiau si a, chu chu an hrethiam reng reng lo a ni. Milem siamtute leh a betute chu an tihzahin an la awm dawn a, Israel te kha a chhanhim thei reng reng si lo a, a chhan dam theitu chu Lalpa Pathian a ni tih a ni. Anni chu tihzahin an awm ve ngai lo vang. Chhandamna chatuan chhandamna chhandamin an la awm dawn a, heng zawng zawng hi Lalpa chuan a ti dawn a ni. Lalpa chu chhan ngaite chhan thintu, Mi hnuaihnungte chawi sang thintu a ni. Kan Lalpa Isua Krista pawh khan heng lam thu hi a sawi nasa mai a ni. Thuhnuai rawlhte chuan lei hian lo ro chung ang tih te leh mi tlawm te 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 tih san an nih tur thu kha a lo sawi ve thin a ni. Hnam tlawm te chu a ti ropui ta tih te pawh a awm a ni. Heta Lalpa Pathian leh milem Pathian te in an loh zia a rawn sawi tak zel hi bung 45 chang tawp lamah hianin pakhat te te in lo en ta ila. A hmasa berin milem Pathian siamtu te leh anmahni betu te chu pakhatna chuan Tih zahin an la awm ang. Tih zah leh tih mualphovin an la awm ang. A pahnihna chuan mualpho takin an la kal vek ang, an la liam vek ang. Pathumna chuan chhandam an ni lovang a, engmah an hriat si loh avang khan chhandam pawh an ni dawn lo a ni. Chu chu milem siamtute leh betute a nih laiin Israel hnamte erawh chu an danglam em em dawn a ni. An danglam dan tur chu pakhatnaah chuan Lalpa chuan a chhan dam anga a ti mualpho ve ngai lovang. Pahnihnaah chuan lei leh van siamtu Pathian chu an Pathian a ni a, chumi lam an hawi phawt chuan an beidawng ngai lovang. Pathumna chuan Pathian thu dik chauh sawitu chuan a thutiam te a hlen chhuak ang. Palina chuan eh enge thil lo la thleng tur nakinah thil lo la thleng tur tih hi Pathian dang reng rengin an sawi thei ngai lova, Lalpa Pathian chauhin chu chu a sawi thei. Pangana chuan Pathian fel leh chhandamtu tak a ni. Tih kha a ni. Chung avang chuan Israel te chanvo kha chu a tha vang dawn a ni. Tichuan Pathianin i mi zawng zawng chu ama hmaah lo kal a, chhandam ni turin a sawm ta a. Inkhawmula lo kal rawh u, hnam tin zinga hremna pumpelh ho te u lo hnai tlang rawh u, an thing milem siam chawp keng thin a, Mi chhanhim thei hlei lo Pathian hnenah tawngtai thintute chuan hriatna reng reng an nei lo. Sawi ula rawn ti chhuak rawh u, a ni inberawn hlawm rawh se, hmasanga ta tuin nge hriat tir an ti thla a. A, tichuan hmanlai ta tuin nge hriat tir keimah lo chu Pathian dang reng reng ang lo. Kawl kila mi zawng zawng te u, ka lam lo hawi ula chhan damim awm rawh u a ti ta a ni. Pathian chuan mi zawng zawng a sawm ta a ni, Juda te mai ni lovin. Judate Pathian mai ni tawh lovin mi zawng zawng Pathian nih a duh a ni. Tin, Pathian dang an awm reng reng loh thu hi a sawi nawn mawlh mawlh mai a ni. Mipa leh hmeichhia zawng zawng, mihring zawng zawng lei chunga awm zawng zawng hian an khup te hi a hma an la ṭhing ṭhi dawn a, an lei te chuan a ropui zia an la puang hlawm dawn a ni. Ama lam an lo hawi tik apiangah tih kha Pathian chuan a sawmna thu a rawn au chhuahpui ta a ni. Chu tichuanin mite chuanin Pathian chu mi dik tak a ni a, Pathian dik tak leh Pathian thil ti thei a ni. Amah dotute reng reng chu tihzah leh tihmual phovin an awm dawn a, mahse Israel te erawh chu mi fel niin an la an la sang zawt zawt dawn a ni tiin a sawi a ni. Pathian ropuina leh thil tih theihna hi Lalkura amah pawh be ngai lo. A ropui zero chu hre ve riai ruai a ni awm e. Chumi Persia ram kil te a mi lal tlawm te, mi tlawm te kha lal ropui taka rawn siamin Israel te Pathianin a mite ti zalen turin a rawn hmang ta a ni. Hetah hian kan hmuh chian em em chu Lalpa Pathian chuan a duh zawng apiang a ti ropuia a hmang thei tih hi ni. Chu chu a chiang khawp mai. David Paulson-a hianin German Professor Johannes Warns a degree tam tak mai nei lehkhabu pawh tha tak tak ziak. Chu chu Isua Krista ke bula hruaitu chu Salvation Army puan sutu hmeichhia mai a ni, a ti a ni. Tin, midang pakhat a sawi leh chu hmeichhe naupang te pakhatin a pa mal chunga thuin, A pa, ngatinge biakinah i kal ve lo vang? a tih atanga chu a pa chu inngaihtuah har a, lo Kristian ta a ni tih te a sawi a ni. Hetia sawi takah hianin kan chhungkaw circle a kan chhungkaw bial chhunga thil lo thleng han share ve cheu ka chak em em mai a. Bipin Chandra Bhagawati chu Assamese Hindu a ni a, engineer a ni a, Mizoramah PWD a rawn thawk a, SDO a ni a. Tichuan kan nu u hi nupuiah a nei a, fa pathum an nei a ni. An fanu upa ber Julie chuan hmeichhe naupang te a nih laiin a pa Mami leh keini chu kan thi hunah vanramah kan kal vek anga nang chu i lo kal ve dawn si lo a, a ti reuh a. Chu thu chuan a khawih em em ta mai a, ngaihtuahna kha khawih ta reng mai tih hriat ta ni hnu zel a. A tir chumi hriat tir mai chuan Kristiana a inpe mai lo. Tichuan esophagus chawkawng cancer a lo nei ta a. Tichuan Tata Memorial Hospital-ah in entir tur leh treatment la tur ten ka zuk hruai thin a. Tichuan hotel ah kan awm mai mai lai chuanin thawk leh khat ah Mafela pa Isua hi ka ring ve tawh dawn rawn ti thut mai a ni. Tichuan a zungbun a ai thatna tura a duh thil sual laka leh ramhuai laka veng tura a rin te leh hriselna leh a hmuingilna atana a lo bun chhiai chhuai te kha a phel ta vek a, dah ta vek a. Tin, a ban hren te, a thi awrh te zawng zawng pawh kha dah ta vek mai a ni. Bible a mi thu tlem kan sawi a, tichuan, Lalpa Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu ah pawmin a hmaah ṭhingṭhiin a ṭawngṭai ve ta a ni. Ka mittui a tla zawih zawih a, midang te pawn han hre ve se ka van duh tak em. Kan lo kir leh hunin, kan lo haw leh hunin Dawrpuia English service kan la nei lai kha ania ṭantu ah an ruat a, tichuan, Rawmbung riat chang 28 atanga 37 thu hi an chhiar ta a. Heng zawng zawngah hian Pathian chuan heng thil zawng zawng hmang hian kan thatna turin engkim a thawh chhuah sak tho kha. Tunge Pathian hmangaihna Isua Krista Pathian hmangaihna ta min then ang le? Ṭamin emaw, harsatna in emaw, tihduhdahna in emaw, saruakna in emaw, hlauhawmna in emaw, ngun khandaih in emaw min ṭhen angem ni? Ṭhen suh e! Heng zawng zawngah hian kan Lalpa Isua Krista zarah chuan ropui taka ngamtu kan ni tih kha an chhiar ta a ni. A thih dawnah a ṭawng chhuah hnuhnun berah chuan Isu a ti a ni. A mak tiro Pathian hian mi tlawm te, hmeichhe naupang te te, hmeichhia mai te a hmang duh em em a ni, Lal Isua ke bula mite hruai turin. Nang hi a mi hman i lo ni ve tawh em le? Lalpan malsawm rawh se. Amen.